Vawiin June ni 13 kum 2021 a ni a, chawlhni a lo ni leh ta a, Primary zirlai kan zir ho leh dawn a ni. Vawiinah hian Primary Department hian zirlai sawm pakhatna kan zir dawn a, a thupui chu Lalsawla thih thu tih a ni. Chawlhni hmasa ah khan zirlai hmasa ah khan Pathianin Sawla a hnawl thu Lal atanga Pathianin a ban chungchang kan zir tawh a. Israel lal hmasa ber a nia Sawla hi vawiinah erawh chuan a thih thu kan zir ve thung dawn a. Bible chang chhiar tur kan zirlaibu ziaktuin a rawn dah hi Samuel lehkhabu pakhatna Mung 31 chang li atanga chang nga a ni a, Primary Department naupang te leh zirlai ten an lo chhiar theuh dawn nia. Vawiina kan zirlaiin min kawhhmuh tum ber chu Pathian ṭihna nei lo te tawpna chu boralna a ni tih a ni a. Pathian ṭih tih chuan Pathian thu awih tihna a ni a, Pathian ṭihna nei lo tih chuan Pathian thu awih lo tihna a ni a, Pathian thu awih lo te chu Pathian pawl an ni thei lo. Saula hi Israel lal hmasa ber a ni a, kum 40 chhung ro a rel a, awmzia chu kum 40 chhung lal a ni tihna a nih chu. A rorel hun chhung hian An vela mi hnam dang te nen vawi tam tak an indo va, Israel te vawi tam tak hnehna a chanpui a, a chhanhim a, ral tha leh ropui tak a ni a. Chuvang chuan Israel mite pawh hian an thlamuanpui a. A hun lai hian Lalsawla lal lai hianin Philistia mi milian deuh mai A hma pawhin kan zir tawh thin kha, a hming kan hria em aw? Goliatha kan tih kha a nia. Palian em em mai kha, kha kha Davida'n a hneh kha Saula lal lai hun a mi a nia. Goliatha khan Israel fate kha a va cho thin a ni. Primary department naupangte Kan inchauh ve thin em? In sikulah te, insualah te kan inchauh thin em? Khatiang deuh hlek khan Goliatha khan Israel ho te kha a va cho thin a. Min chauh in awm em? Min insualpui ngam in awm em? Te kha va ti thin a ni. Mahse, tumah khanin an bei ngam lo, an hlau em em a, chhan chu a palian em em mai a, mah kha mi lian deuh mai a nia, indo thiam bawk sia. Chuvang chuan tumah khan an bei ngam lo a. Chutih lai tak chuan mi pakhat a lo lang a, a pa chu Jesaia a ni a. Beram a veng thin a, a hming kan hria em aw? Beram veng thin a, a beram te pawh kha chinghnia te, savawm te, sakei ten an rawn seh te, rawn seh an tum te pawh khan a lo chhanhim tawh thin a. Kha pa kha a hming kan la hria em? Davida a ni. Davida hi mi huaisen deuh mai a ni a, chu chuan Goliatha kha beih kha a tum ta tlat mai a, a nihna tak takah chuanin a u te pawh khanin indona hmuna kal ve pawh khan phal lo va, mahse a pa in a u te eitur pe tur khan a tir si a, a va kal ta si a. Chutia va kal lai tak chu Goliatha'n Israel ho a cho lai vel kha a lo ni a, tichuan Pathian hmingin a bei ta a, an phal lo chung chung khan a bei a, mahse a hneh ta a, Pathianin a ti chak a, Davida kha Pathianin tanpui, Pathian pawl a nia, Pathian ringtu a nia, Pathian thu awih a nih avangin Pathianin a ti chak a, chakna a pe a, Pathianin a chak tir ta. Chumi hnuah chuan vawi tam tak hi an indo leh a, khatia Davida'n hnehna a chan hnu khanin Saula khan A ngai ropui em em mai, mi ropui takah khan a siam ta nghe nghe a, lal inah te khan a awm a ni. Hun a lo kal zel a, Philistia mite leh Israel mite kha an inbei thin a, vawi tam tak Israel ten hnehna pawh an chang thin a, tum khat chu an indo leh dawn a, Philistia mite leh Israel mite kha an indo leh dawn a ni. An anih nen pawh an indo ta a, an indonaah khanin Israel mite khan an hneh ta tlat lo mai a, Philistia ho kha an chak zawk ta, an um hrep mai a, an tlan chhia a. Israel ho te kha Gilboa tlangah te khan an tlan chhia a, tichuan an lal ber Saula pawh kha a tlan chhia a, a fapa te pathum Jonathana te, Abinadaba te, Malkisua te nen. An tlan chhe nasa em em mai a, Filistia hote khan an um hrep mai a, thal te khan an kap a ni. Saula fapa te pawh kha an that vek mai a, Saula pawh kha a mang ang em em tawh a, bih rukna tur kha a awm tawh bawk si lo a, Filistia ho khan an that ngei ngei dawn si a, an um pha dawn chiang lutuk mai a, chutah tak chuanin kan hriat tel tur chu lal te hianin an hmanrua hei an ngun hnam te an fei te khatiang kengtu kha an nei thin a, chhiahhlawh ang deuh kha. A ralthuam kengtu hnenah khanin I khan daih phawi la, min han chhun tlang mai teh. Serhtan lo ho hian min chhun tlang anga min uan khum dah ange. A tia khan daih tih chu ngun hnam chemsei chi. Mizo chuan kan sawi dik chiah lo na a, mahse kan hriat theih dan tur chuan samurai kan tih ang deuh chi kha a nia, chemsei deuh kha. Chu chu Mizo tawng chuan ngun hnam a nia, khan daih kan tih hi a ni bawk a. Chu chuanin Min chhun tlang mai rawh tiin Lalsawla khan a ralthuam kengtu hnenah khan a hrilh a, mahse a that duh ta lo a ni khan a lalpa nia a pu a ni bawk a, chuvang chuan a that duh lo va, tah chuan Sawla kha amah leh amah kha intihhlum tumin a ngun hnam kha a la a, a bawh ta a, a thi ta a ni. Tichuan Filistia ho khan an rawn nang ching ta a, thih hnuah khan Saula lu kha an tan ta a. Mizo te pawh tun hma chuan a indo chuan mi lu an la thin a, an nghawng an tan chhum a, an lu kha an hawn daih thin a ni. Tiang deuh hlek chuanin Filistia ho khan Saula kha a lu kha an la ta daih mai a, a ralthuam a hmanrua a indona hmanrua zawng zawng pawh kha An pathian Asterothi inah an dah a, chuan a ruang a taksa thi tawh hnu kha Bethsan kulh bangah an tar a. Kulh kan tih chuan khaw hungna entir nan Tumpui veng chhung hi hung phui vek ta ila lungin Chutiang ang deuh chu ni mai kulh chu an khua venhimna tur atana lung hmanga bang sang pui pui chhah pui pui an siam thin kha a ni a. A bangah te khanin a taksa thi tawh te kha an dah vel a ni. Chumi hnuah chuan Jabes Gilead-a awm te ho khan mi huaisen ve deuh deuh te khanin Saula leh a fate ruang kha an va la ta a, Jabes-ah chuan an hal ta a. An ruh te pawh Tamaris thingah an ruh te pawh Tamaris thing hnuaiah an phum a. Israel ho te hian an lal Saula hi an ngaih zia chu a thih avang khan ni sarih chhung chawn nghei nih chu vawikhat chaw nghei pawh ril a ṭam duh nak laiin Israel hote kha chuanin ni sarih chhung chawn ngheia an lal kha an sun a ni. An sun tih chuan an uina an lantir an ngai em em a, an ṭap ṭhin a. Mosia phei kha chu ni 40 An tap a ni, an ngai lutuk kha. Chutiang chu ni sarih chhung kha Lal Sawla avang khan, an Lal Sawla thi vang khan ni sarih chhung kha chaw an ngei a, an ngaihzia kha an lantir a. Chu chu Lal Sawla thih dan chu a ni a. Hmelma te kuta thih mai ai chuan amah leh amah a intihlum ta a. Pathianin Lal atangin a hnawl tawh hnuah pawh khan rei tak kha chu lal a ni tho va, a lal nihna kha a tawp nghal chuang pawh a ni lo va, mahse a hun tawpah erawh chuan amah leh amah a intihlum ta a. Pathian thu a awih lohna kal zel kha a la ni a, zirlai hmasa lama kan zir a tih loh tawp tur inthawina a lo hlan avanga Pathian lungawi lo khan a nun kawng tur a lo ruahman sakah khan mahni intihlum tur khan a ti daih mai ni. Chu chu Pathian thu awih lotute chan tur chu a ni mai a. Chuvang chuan Pathian thu kan awi ang a, kan zirtirtute thu kan awi ang a, kan nu leh pate thu kan awi hian Pathian thu kan awi a ni tih kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan Primary Department zirlaite chu Pathian thu awih turin kan inbuatsaih vek dawn nia. Kan thuvawn hi Samuela lehkhabu pakhatna bung 26 changkua a ni a. Lalpa hriak thih chunga kut thlak a thiam chang thei tunge awm thei ngai tih a ni. Hei pawh hi kan lo chhiar vek dawn nia. Zawhna hi panga a awm a vawiin kan zir laiah hian zawhna pakhatna chu engtia rei nge Lalsawla'n ro a rel tih a ni a, kum 40 tih tur a ni. Zawhna pahnihna chu Israel-te chotu Filistia ram lal kha tunge tih a ni a, a chhahna tur chu Goliatha tih a ni. Zawhna pathumna chu Saula thih dan in zirlaibu a a lan dan kha han sawi teh tih a nia, a khandaih a la a, a bawh a ni. Zawhna palina chu khawi khuaah nge Saula kha an phum tih a nia, Jabes khuaah tih tur a ni. Zawhna pangana chu Saula kha ni engzat nge an sun tih a nia, ni sarih an sun tih tur a ni. Kha zawng kha kan zirlai a ni, kan zirlai Lalpan mal min sawm sak rawh se.